Kholaya chuan Peter thei tak pakhat hi an Bawlhlawh bawm hi a hai mek a botol ruak te char khawm thinin chu baka ei tura hmuh fu te chu a ei mai thina Bawlhlawh bawm pakhata chuan chang pakhat hi alo om hlawin a han hmu chu lawm kher mai arila tramin eili in mu mala eilo na a rei to si a lawm nutuk chu a hnuka ul hiala a chang char chu an kenga chunglam an ena pathian hne a lawm thu a soi ngal mol mula he Peter ming hi sujain ani a pasal hian ti san to in fa an nei lova a pasal thi chu lana hle in mu mal nei lo taka rei taka khosaka wangim a pasal damlaya an sum dona po ata chevekin midang kuta vek to ani a har chu meu chuan kum upalam alo ni to bok nen in tun nun le chu atan thil thei ani to si lo ti hian eile in tur chu azong mek chu ni ta si sujen changking lai chu no pang Pathum hian alo en ve renga changchun ei chakin anril tram hlom hle a no pang Pathum te chuan ron awin kapi kanril tram to lutuk changkhamin lo pe ve te trap deuh pur chung hian anon tia sujen chuan chutia rong ko tun om chu makati hle mai no pang Pathum chu a muin a khongai ve hle a e lo ko ru ti in changchu an phel ngal thuaya no pang te chu han pe a loma wangin an trap pura Peter chuan an nu le pa hmingte an zo chuan an nu le pa te thi to thu te fasha an ni thu le engkol tu an ni lo thu in an lo changa chuti lai tak chuan Bawlhlawh pai tu pa chu a Bawlhlawh pai na thuam fam kim nen in thuamin an lampani rong kal ve meka sujen le no pang Pathum te chu aron au tuara sujen le no pang Pathum te chuan an lo hlau hle mai nung laman tol dora chu pa chuan helai huna Bawlhlawh hi in lo hai dar ji mai motora hlan donin a boi thak thine tuk ka ha pha zia ka worship don chu a han ti chuan an tlan cheta a an hlau tuk chu an bur char khol an ipo chu an la zo man lawa a then chu an la ni an tlan ngal hlok hloka chu pa chuan an hlau zul nan zui shamin ipa an bur char khol ang khai an thlau tak chu rompal nokin atluk pha zui chutia an mani thil da wanga an tluk ta ka chuan a thin rim zual sawa rang taka thuin zui zela sujen te pali po chu tan zelin Bawlhlawh da khom na pakhatan thlen chuan sujen chu no pang pahnih te chu Bawlhlawh thuam na sarang chuan a khu ta topa sujen le no pang pakhate ro chu lekha khong lian deuh chunga chuan an lu ta deya Bawlhlawh pai tu pa lo tan thleng chuan a rom muta mai lawa an bula chuan ha mel takian kong thum hin an dinga an chunga chuna thin rim hle mai Bawlhlawh ip theng khat kar vel te chu an bi ruk ringin a han the hlima ma se a beidong chuan le santa a chuta le fel hnu chuan an bi ruk na tang chuan lo chok sap sapin sujen chuan chung no pang pali te chu in a hroi hota a no pang te chuan in chung lum nuam a han lut chu nuam tin an him hle a sujen chuan in du chuan kabula hian in omin in ko sa theyang hei zana ni tua imuta chua chuan khuma khan mo ro a han tia no pang te chu hlim takin khuma chuan lonin an han muwa sujen chuan hlim ti riat takin lo en ve renga sujen chu an in kilama thutna chuan thu in vota ti hle a mut po mu hil thei meu lo chu ti lai chuan no pang pakhat an jinga mi chu ron har hlola a han meng chiang chu kir khata sujen voti mel taka alo thu chu mu in khumatang chuan an tho vata sujen lam chu pan ngalin kapi tinge khumai mut velo voti ti mel boxi a han tia sujen chuan nangmani kha khuma khan in mut lo na rei to si a muzok ro ke chu zantin kamu thina lom tin an changa no pang chuan khum lam chu panin khuma pon om chu avala a voti ti boxi hetal hi sin rotin an pe a sujen chu hlim kher mai chu no pang hena chuan ifel le mai tuna tang chuan kabula in omanga kanu ti min ko don nia a han tia anin ko ngal vong vonga chu no pang chuan khum lam chu pan le in puan chu a una te sin thatirin ama po chu khuma chuan mu in puan pakhat chu a in zon hloma sujen chuan chu tia no pang chete lai vel chu a thuna tang chuan puan sin chung chuan lo en renga alo ni vera vera puan a sin awanga tle malum ve tak deuh hnuah chuan amu hil ve theita a jing alo ni a
ni polo chuak trep to a suzen po chu lo harin an tho chuaka a fathar te pathum chu han ena tuiti tak khian a lo lamua a e rong bon lam chu panin e tura nei lo te en chiangin engma e tur siam tur po lo nei to hau lova a bel te chu ruak khoi mai suzen chu aril ru ha le a alunga che hle mai ati ngai na hrelo chu thing in kut sui chungin van lam hoin atong trai le topa atong trai zo chuan e tur zonga chhuwa tum ril ruwa a chhuwa ma chuan an mutna lampang chu enin a fap thar te pathum an lo lam hir thap mai chu an huwa kholai a chuan chuakin in sakna hmun pakhat awat thlenga in sakna en kol tu pakhat hi lo om hlova a hne na chuan khongai dilin kapu khongai takin bungra thir ngai om chuan min thir thlo ti ram ro ati topa chupa chuan kapi nang chu pitar ni to a helai bungro om te chu ritin itan thir a ha thlak don lutuk ti in an lo changa suzen chuan kapu fa no pangte te pathum kan neya na ka tholo chuan ani pon e turan nei lawang bil traming kan thimayang tin chupa chu kutwan chung chuan an ngen le a chupa chuan lo khongai ve hle a ani chuan bangrem tu so lo thir chho mai ro a han tia suzen chu lom kher mai akutavan pa chuan lom thu a hril ngal mola man mo takin suzen chu kalin bangrem na tur chu in chunglama chuan a thir chhota a chu tia thir lai chu in sak enkol tu pa po chuan lo thir renga a khongai hmel hle mai a thir hnem deuh hnuah chuan suzen chu a chaw to hle a ma se in hlona a hmu chuna thahnem ngai boxi reilo te an chol te ta chu ti an thok le tur chia chu thil ei mu mal lo awangin a poma ron nuam lo thuta a thil choi lai po chu choi theilawin a hnung step rin chan chuan a ding ta topa chu ti lai chuan in sak enkol tu pa chuan a lo mu renga thok to lo mai tura ti atum lai tak chuan suzen chuan lung chu choin in chung lam chu a pan le ta a suzen chuan a thil choi chu in chunga thlen pui thei troka rang devina da ngala ada fen hu chuan a chaw zual kher mai in bang heng chuan dingin apum chu adom wanga aban la athil choina wangin akham hle bok chumelai chuan in sak enkol tu pa chuan arun zui renga lo nia chaw taka omlai chu ram hu in suzen chuan chutia chaw lai takaron hu chu a phu zoka aming phok chiang kher mai chupa chuan kapi I thok nem tol tuk tu na tan chu ni thir ngai to lo I thir tam tol tu kania I hlo po ka pe nga lang che a han tia a lekha chu han en fel le phota chum hnuwa chuan kapi khai hlo chu le ti in poisa han pe a chu tia poisa in pek lai le a in pek lai vel chuan ambul ngai chuan Bawlhlawh pai to pa kha a local ve me ka poisa in pe mu chuan mu fu in ti takin pitar chu laksak atum ril ru ngala suzen chuan poisa an mu chu alom kher mai a chan chu a hlo tur ai tam dai apek wang ani in enkol tu chuan kapi tam ti re su I thei to pini thoka nang le I fa te tur chu I le thei ngei tuang poisa pek pa chuan a han tia suzen hlo la po chu a hlim hle a fa thar tenen e tur hniang na takan e ve thei ring tlatani poisa chu keng chungin chunglam hoin kal chungin antong trai le mola chu ti lai chuan Bawlhlawh pai tu pa khan an hnung lama ron zui ru zela an hnung lama tang chuan a dara ron man betin suzen pon a poisa kan chu a thlau pa hiala chu pa chuan nimina min ti ha ji khe riem ba ka Bawlhlawh in lo hai dar zia ka ha zual pha thi nei a han tia suzen chuan kapu Bawlhlawh paina kan hai lo chuan ke ni ang pitar tan e tur kan mu zo ve si lo min khongai ram ro khang kan tholo chuan ril traming kan thimayang a han tia chutia suzen soi lai chuan chupa chuan ngai sak wa lo ti hriat takin a hmuite a lo tuai mai maya le suzen poisa thlau chu charin he hi min ti ha aya min pe ka ngai a han te zuya suzen chu amang ang le mai chupa la chu dan man mi lo hian akal tang hal de ya suzen chuan mang ang takna thlir zuya a lo be seina a tham ra le mai chu a ril ru ana hle ya a thil thir na hlo tam jok chu chupa chuan a laksak dai bok si a hlo poisa noya ai te da chun chu atlem tham ro pui si ya chu a poisa noi chuan a dai tok chang lei ho in lampan chuan a hota nak naka
ina thlen chuan a fathar te chu lo tho to in an lo lom le a suzen chuan ei tur no hom boxia an hlimin an hanin ku hloma suzen chuan a chang hon chu ipatang chuan phorin an semdan dana afa te chuan lom takin chang chu la in an ei hloma afa te chang elai chu alo thli reng chutia en reng lai chuan apum chu aril tama wangin a ron dik lova an dom deuh wanga chumilai chuan afa te chuan ron mu in anu in chang ei velo tin hria in chang chu an pelet then ve a chutia ano pang chhar afa te anga engkol ten an hmangai ve ti hria chuan chang chu la in a hnuka ul trewa suzen chuan tuiti tak khian ei ve ta a chutia an ei tur nei chun lim takan ei ho lai chuan suzen lu chu aron hai moi a alu chu an dom vata alu hai chu thlenga chuan ni kho thlawin om tamai chutia suzen ni a om thut tamai chu no pang hu de chu an thuna tang chuan ron thovin an boi pui ta ngala trampui tu avin damdo in hruai thlengin suzen ni chu damdo in khuma chuan amutaran mai afa te chuan mang ang takin an din chil ran bok suzen ron har chuan aom na chu bakati hle a damdo ina aom theidan te chu fa te an zota afa te chuan thilom dan zawng chu an thil fia zunga suzen ril ru a ha hle thung a chan chu damdo in om mana nei don lo ti a hriat wangani afa ten te sang an nei to na bil chu a han phor chuka paper pakhata bil injek chu an ena tamati hle a chuta chapa bil dang an phor le a bil dang po chu fa te chu na han tir zo chuan puisa an nei lo ti hrein amuna tang in bank thoina fa te hne na chuan aru ka chukan ngai ti ina fa te nen chuan an chuka in an thlen hu chuan afa te chuan khuma anu mu chu thutirin an thiam tokin an duata tuyen in tira sujeni po chuan tuiti takin lo ina chumilai chuan ina chuan mi pakhat le hmeiche pakhat thi lo lu thutin lau thongin an phu chiang kher mai lau takin no pangte chu susen bula chuan an om thapa chuta mi pa chu ron tong chuakin kapi heng no pang hi dan lavini kolani chu wangin no pang ho hi la turing kan lo kalani a han ti tonga chu thu han thria chu suzen le afa te chu an trapur mai chuta mi che chu ron tong chuak ve le in kapi heng no pang ho hi fa ra wak lo lai an ni a kan vai khom na rei to a heng ho hi mung khata engkol na oma chuta da tu chuang kan ron hruai ngai ni ti in odam zo khian an soya no pang ho chuan chutia hruai ni tur chu an trapur mai anu thar te nen chuan an chen ho na ala re lo ma se anin hmangai hlom hle sia suzen chuan chu no pang te chu tong kam thiam to kin enkol phalsak turin han dila a enkol theirin thu a soi ngal boka chuti lai chuan mi pa jok chuan suzen thu sei chu a oi lo lutuk chuan a mui lo hup topa suzen chuan a thei to pa dilin no pang ho pon du lo ma se no pang ho chu troi lui an tum thowa suzen chuan a thei to kin lo dang tum ve ma se a thanei na tin thlot box si lo an du lo chung chu an roi lui ta ani suzen ril ru chu an a hle a anun chu ruak vekin in hria a lung chet ta pin a tap vak waka chu no pang pathum te po chu fa hra te engkol na chuan da in lekha te po zirti ni in an unau chuan a in kom hlom zela an nu chun nga in an ril ru apol om ve reng thin ani hun te liam zela chu no pang te po chu an lo tlangwal ve tran ta puiting a chiar thei ani to dona wangin an omna tang chuan an chho ve thei trep to a ni te ral zela an chu thei hun tur chu alo thlen chuan an hlimin an lom hle a an omna tang chuan chu zalen an ni ve ta an chu dona chuan poisa tlem te theu pek ve kan ni a an chu dona chuan an ni unau pathum te chu an kalna tur hril lo ve kan ni a an tan thil poimo tak lam tur om ti chawin an hrilani an unau pathum chuan an poisa nei tlem te chuan an han bazar ve a kholai chu ngai lo ti taka dora chuan an luta an zak zum hle mai dora chuan ulo pakha chu alo oma an poisa nei zat a in dai tur thuam hno te a han zota chu nula chuan thom hno zor te chu en kwal pui ngalin an moi ti zawng la a in ang lo fur hloma thuam hno kor ke kor le phei khok te chu an du kim ve vek bok si chu dora chuan bazar kim vek an tum ngalani an poisa nei le an thom hno duang chu ai mil thei tat lo wangin an zinga pakhat chuan phei khok a lei lo ta ringota ma se hui chuang ho lo
achan chu an bun tok ain ang veka wangin an chu huna phekok cheber chu in bun chok turin in tiam vekani nikhat chu an enkol na atang an chu don an thuhril an tana poimo an hrina lampanin an chuk ta a an thun hotharte ha in nalin ti hlom kher mai kong laka te chuan in fiamin an nui bok bok boka phekok thara changlo ber phekok bun te chu fiam tu thonan te an mang bok office ko ta pa ka tiron chik chuk te chu an lu ti huin ain tuai har boka an kalna tur office chu lutin an ti hlom hle a ni pa le mi chia lo thuin an lo en du le le ngal ani chon enge rong kal chan te a han zot thoya trong ba deuh nuai hian an kal chan te chu a han thrila mi chia jok chu tho thutin office room chu a chu san ta de ya an unau thum chuan po then hlau ni om takin in si trap in a le ding hlom office thu me pa chuan lo hma lok tu chuan han thrila chumin hu chuan me che pakhat chuk ta le ni pathau nel nul khabe mul tuak khi alo luta an unau thum mela chuan zamna alang na sa hle chu pathau ron lut thar chu manager berania an hena chuan an lekha kente muturin a han ti chuan an lekha kente chu a han pe a computer ate chuan han en kola chung ting lai tak chuan eng tak niang mo ti in se vekin an lo ding khoma computer an khoi zo chuan pona chuasan lok tu chuan han ti a in zui chuk ta nak nak hloma an chun hu chuan manager le officer thu te chu in bekhomin rin tlak an ni le ni lo te an sei ni ber an huwa chuan an unau chuan ko lu len ni a manager be chuan an pathum chuan an din chil ran mai an la hlo thon mel hle le ngal manager chuan thu soin office in do don te chuan phekok moi nai te rom bun ve turania a han ti phota chuti lai chuan phekok chu an enroll thota an zakher mai manager chu ron tung chuak le in kafia mai mai chau ni kha in nei chun chun in ron bel ti ka ring hlel lawania a han ti a chuta a phekok bun lai chu phelin phekok nei cheber chu pe in ibun tok chuan itani an te zuya chutia an rin lo dei phekok an dong chu an zak boxi an lom hlom boxi lom takin phekok dei cheber chuan abun ta ngala manager chu dokan lama chuan kalphei le in thila ziak ngal mul mula chumin huwa chuan lon let le in chu a thil zia chu an lam zong ron lek phei pa hian he hi che kania he company a in chanpual turani in pa boral ta khan a boral ma in he company tan satakin na thoka he company hian share ani ve a chu a share chu a fatitan hian adani khalaru a hantia check chu han la poisa za ta han thre chun makan ti hlom kher mai lom le hlim takin an unau chuan in ku a chuti lai chuan chulai om dang te po chuan lompui ti hriat takin an lo en ve renga chumin huwa chuan lompui na chubaite in bu kwalin him takin office chu an chua santa a ni khat chu an enkol seilina chuan an kala an in thuam na po analin suit inang vekha in ain thuama hemini hian thil tu man nei ani nu pakhat hne na chuan an tet lai enkol tu helai an om ma an om na hmun chu an han zota an nu kha an la hra reng ani chu nu chuan an om na hmun le an lak hra na hmun te chu hrilin an lak nia an nu fa ain ngai zia te le lak hran pon hre zia te chu an hril luama chu nu chuan soi chun som zelin chulai hmuna chuan keima nge hian ka hruang chu a han te zuya chutia han ti chu an unau chuan an lom kher mai man mole phu takin motor chuan han chuak ta a kong laka chuan an ti ti luam bok ko thler pakhata chuan sujeni chuan Bawlhlawh bom chu alo hai le meka Bawlhlawh paitu pakhat rungkalin aron hawa kapi khata itur le zor tur engma omlo hei Bawlhlawh pai huna motora ka hlang don a han tia sujei chuan kapu motor lo thlen ma botol ruak omlo min entir lokro ti in a han nge na ma che chu pa chuan a rem ti tlat lo in haidar na sa thina a bui thak khang in haidar kan chhar khom na lama hun kan sen pa thewani a han tia kapu khongai takin phram ro heng bak e jun no kan e si lo ti in khongai na an nge non le a Bawlhlawh pai tu pa chuan lo khongai in Bawlhlawh chu a hai tir ta a
chutia si zain le Bawlhlawh paitu in belai chu kar atang chuan an unau chuan ra khat atang hian an hmuwa an nu khan ni in ang theta tlata kar chu rem chang lai chuan ding tirin an chhup wata su zain te omna lam chu panin kongpui rong kan ve meka chuti lai chuan su zain le Bawlhlawh paitu chu an lo la ding dun reng bok su zain bul anon thlen chuan su zain chuan Bawlhlawh bawm hain alo kun meka an ma ni chu mu po a mulem chuang lo an unau thum chuan anu an mu huna an pek tu ranong keng thewa anu bula chuan an ding taran mai an hroi tunu chuan kapi su zain ni em a han ti chuan su zain po aron ding chok zoka chutia bula thuam nal deuh deuh ron ding khup chu makati hle mai chan lok na chang po hrelawani Bawlhlawh pai tu pa po chuan chutia ron din til chu makti in enge ni ta kapi hi in thriat zawngami ti na lo zot let ve vata chuti lai chuan su zain po chuan an zo na chu ron har chok zokin aron chang ngala a hming chu su zain ani thu aron soi choka afa te chuan in sum haran ti to hle mai ma se kong laka engkim in hrilok ani wangin thil chiang taka an soi ma chuan an la in sum ram ani an ron kalpui me chia chuan madam su zain heng ka rong kalpui mi pathum te hi ma na in inami pano pang yom pui te kha ani tuna hian fa te tak tak ni turin in hena anon hole to ani a han tia su zain chuan makati hle mai chutian soi nu chuan re thei taka khosa ho thin an du lo chung po than nia hun rei tak in muto lo te chu in sum thei lovin kanu ti le ka fa te u ti chu lin a in kuang hal chung chunga kanu Bawlhlawh bawm hain ilovan om rei to tak em tuna chuan Bawlhlawh bawm hi hai ngai to lawang i dam lo pon dam do in omna tur poisa kan nei hnem to sin ti in loma wangin lung chhia in an trapur hloma chuti lai chuan an hroi tunu po chu an hnuk lo ul ve teuh mai su zain chuan a ti thin dan pa nga in chunglam hoin lom thu sein an tong traya a fa te po chu chunglam hoi chuan an tong trai ve bok chuti chuan nu fa in mangai tak tak te chu in tong le in hlim takin an ho ta ani ole khati zong kha tun truma karon ti chhuale thei te chu ani in zawa in thlir tu le ngai thatu zong zong te hun man nuam le vek ule